Pu Peka, Khuangthing khua nen ka inkawm leh thei ta e. E khai, a hlim a hlim awmin a nuih zat thlak leh hle mai a, ngaihnawm thin e. Tunah i lo ngaithla ang. Aw Pu Pek, in lo zo tur kal chanchin te leh in fatuna in thil hmuh nuih zat thlak ang chi te leh thil hrang hrang ang chi te kha min hrilh chho leh dawn mi? Nia awmzia chu lo dap kan tum mai a, lo kan zo a maw awmzia chu zawk a. Aw in chengkawl khawrh tur kha i in lo ah in riak tihna a ni maw? Riak lo leh langin tlai hmun zoin kan fef avang chhoah hian lui te tak te tlawva kam hi a nia, chuta mi chu a nia, tah chuan a nia, ah furah kha chuan mi a dang ve thei a, chengkawl a chak ah hi a tam a maw? Tlawva luiah hian chutah ah keini phei chu Tlangval tleirawl chauh kan ni. Lawm nu a nia, kan inlawm kan nia. Hnathawh hi phu tawk kan chak ka chak ve aniang. Nula puitling tak an nia, pahnih an nia. Ka thianpa Zohminga nen kan nia. Valvunga Aizawlah khan a pem tawh bawk. Aw pem tawh a Kohhran upa in awm a, Pu Sangvunga chu. Chu nen chuan kan nia, kan lawmte nu la khalna senior nula puitling tak an ni, an hmel pawh tha. An hawp cheu em? Nga. An hawp ve deuh cheu ni maw? E, kan dawih ve lutuk a tin lawm. Kan thei lo a. Chu khang lai khan nula te hi kan zuam lo a, chuan ang lai hi ni ka lo. Ah chuanin ania a inbual tur Pakhat zawk kha kha hmanlai nula kha khang lai mi te khan under ten pawhin ha lo tlat a. Inhnuai dik tak mai a rawn su hmasa pumrua lei tling an hmel tha si lian si a. Kha kha a fen hnuai su fai vek bazar a kha a lo phei leh kha a innuai suah suah a tui ngal rek thleng lek dai khan a fen chung a hlih thlak pawp mai a. Hma lama awm leh hnung lama awm kan awm a, kut kan bag a au ropui khawp a, a zak han che sual si a kha tuiah han thu dawn a, han thut pilh a, tai han chin thei pawh kha awmna kha a ni si lo, kha tih rual khanin a pawn fen chung hliah chu tui chuan a len leh si a ui leh si kha aniang chu keinin amah ringawt chu kan en a kan nui kut kan beng si kha a tlan thla ve ta lui mawng lo pan chuan a pawn fen um turin chu chu lo le kan chu a chu sual ropui ve lutuk a mihring hi tihsual thei vak hi heti ka ti haihawt lutuk hi. Chu ka len deng a, amah leh amah inkhuh a sazu awk tlat te ka hmu tlat thung. Kan ka lo. Kha kha sawi chi hian ka hre lo tlat alawm mawle. Ngaw rawh. Kan nula kal hi a la dam e. Inzar a hmu lem, tlangval em, val e, kum 70 vel kan ni. Midang chu nise phir tak tur chu kan indah 18 vel kan ni tawh. In ti ngam angem hian an ti a ngam e ka rawn ti ve mai thin a. Lo ah te hian ka nu leh ka pa te hian feh lo a mual kawi kan nei a, mual kawi ram an ni nula puitling il el tawh si a. Tiang a hmel tha lei tling chu thingtlang nula chuan a nia pumrua pawh tha. Min pawt alawm vau a. Zohminga nen kan nia, kan ngam der lo a, an nen pawt tak tak mai leh nasa tak mai an tang alawm theih ta tawpin ka thianpa phei chu khawmhma bul ro hi a vuan a, a kut khing niin kan tal ta ngawt ngawt mai tal chhuak leh thei lo. Kan ral a feh te an mang ang a pa ai hnu na deuh kha engati ziakin an rawn ti thin a. Kan rang ka lo pui sia. Lal val ve ta ur khan. Kan ngam der lo mai a. An dawi em mai min tia. Kan en sak ang chuan te han min an en sak te khan an tum thin a ngam mang si lo va. An a zan chu ka thianpa chuan leng ah in rawn sawm a. Zanin chu midang i rim ang. Ka vang daih dawn. Lawmna ah hian ka duh lo. He bang lo ve ka tia. A inlawm kan nia. Ka vang daih dawn tih hriat a lo. Sawi hluai chuan. Kan khaw thenawm mai thek te hian thingpui dawr a siam a maw? Fel khawp mai hawi thluai hi hmel tha deuh mai a nia. Thingtlang nula ah hian nula sa tha nelh nawlh tak mai hmel chhe lem lo a nia. Kan rualpui chho an nia maw? Burma an nia. Mahse Burma leh Mizo te helai chu kan inri reng a, Tiau lui hian min dang a ni mai a. Zing zanin ka inhmu a, Tiau luiah hian bike zan kai theiin lei tha tak a awm bawk a maw? Tawk ka inkal pawh kan la ti hianin hnai te kan nia chuvang chuan an hming sawi chuan a buaithlak ang a tha lo ang. A hawi hluai chu phawk ve deuh hin reng reng a mak tak hi a nia. Ngawi rawh, an chak ai khawrh khanin mipa ho khan pakhat man man lo tiraw? A tlem chu man e, a ning nawi hmeichhe ho hnung ringawt a tak tan ni tikhan. Hmeichhia kha engzang an ni? Hmeichhia kha pathum tho an ni awm e. Mipa pathum. Aw tichuanin a dang te mi nu te an ni ve maw? Midang te pawh kha mi pa te pawh an ni ve tho a, chak ai chu thingtlang ah chuan hei kha lam kha ka hre lo va, kan khawrh ho dual dual a ti hian a sawm dawn dawn te kan kal khawm mai a, sih sih chak ai hin khawrh ngai em khang ah khan sih chak ai khawrh an nia, an sih khawrh a kha a duh lo ve, a thui a kawr te dung ang deuh hi a nia, han in leh pel ve theihna chu a awm a, a in tikhan mahse engin leh pel zai khan rel ta lo a ni. A hnungah khan hawi chhuai hnungah khan an tawlh tawlh ta mai hmeichhia zawng khan hmasa ta ngar ngar a chakai khawr te chu hmasa in an lai a kan kal tel nghal mai zel a dang kan la ve zel a kan lai ve zel a kan in tawn ngar ngar ngai a ilo chuan in pakhat in a man a vek a ni mai a kawr dungah te chuan maw pahnih khan leh pel ta miah miah hawi thluai hnungah ringawt mai chuan awm ta ringawt mai pathum kha. Hawi thluai kha ber a in dawm chhing viau tihna a ni maw? He khai a mawng vawng chhin chauh hian kawl pawn fen a feng a, a suih daih alawm a tai a. E khai. Hei Burma kawl pawn fen chu i hmu ang a, an fen chhin te chu kha mi kekawr te ha bawk si lo in a. Mawng vawng chauh chhin a tai suih tlat te chuan bung but te chuan a ngai ngai kha ni mai a, a ngai ang chiah khan a lang a bung an a sa tha nel nawlh ve sia hmuh nawm an ti lutuk a engmah an ti thei lo. A tihsual chang mai chuan a nui heu zel dawn maw? Ti e chu chu Hmuh hetiang kha lo hmuh nawm aniang. Ni pawh e kan khuaah hian maw rualpui chiah mai hi accident a awm a motor ah kan khua leh khaw bung karah hian a thi a hun khaw tlai tak mai ah lung an phun a chulai chuan kan kawm chak chak leh lawk a natuan ka insawn daih tawh ka indang tawh ta ka veng hi hla kan in nu leh pa te nena kan inpui chak lawk hian nia. Chu chu kan tufa lo maw le. A lungphun ah nih chu kum leh a a thih cham thla hnih khat lek ni ang. A thih tuk mai a ni lo. Ta lungphun hi chu duh hunah kan phun mai a. Tichuanin a kum cham pawn lo thla hnih khat liamah khan lung an phun ve ta mai a. Luhkapui hi awm a, luhkapui hnuai chiah mai chuan sa kan chhum a, kan zil a, buh chiar tur a nia, a sai kan thur vek a, helam khuang thing chu sa kan thur vek hnuah buhfai kha tuiin kan chiar a chuan kan sem mai thin a, sa leh buh chiar kha tui hran pah sem tawh loh hian sa tlem deuh chuan maw sa te tam tham a khawtlang hraina khawp te nih chuan a sa rum a tih pawh kan awm tho va, thing dinhmun in ang lo va. Tah chuanin kan sawh chiar vil kha so a nem a hun dawn tan tawh a kan te bel nga ruk laiin pa paruk sarih laiin kan vil a, kan hawlh a hawlh thei dawn tawh chawh thei dawn tawh kan ti kan tia kan chak luh khawpui kan a kan hlam thum lek a ni. Tiangah chuan kan chung lam deuh si hian chu nu chu a rawn thu a nau a pawm a dawtthleng kang sang si hianin Pasien pawm an fa chu fel ve tho tho a. An fen chung lam hi pawm tel tlat mai a. Nuai nuai lampang ar kha tla thla daih sia. Chung lam a nau kuah tel tlat. Milian sang ngo tak chu lo hang zei zawih hian nia chu. A hmel pawh tha sipai te chuan la ngaisang khan la hmel tha hian nei zel a. Khanglai sipai khan kan ngaihsak thei miah lo kan lo ngaihsak tawh lo a, an sawh chiar zir kha mei kan tuah hluah mai si a, fatu pasarih kha A dang thlan mual an awm vek si. Sa sa taka chu kan chhuak chhuak vek tawh a. Thlan mual lamah thlan siam in an awm si. Kan dih chho chawk a in dih chho chawk ta. Zawh chir zawh chir chuan a fuk te khan kan tin an hre der mai si lo a. Kan sawh chir ka ngaihsak miah lo kan theihnghilh der mai a. Urh ta chu chu mai ni. Kan sawh chir chu chhuang urh ta a ur a ur a han ti chu. Kan zing upa ber u ka mawi ni ka hre ta kha kan a ur a nia ur a kan sawh chir ka ti. Kan harh hawk na ka han dap ta engtin mah tih theih tawh lo kan lo chhuang ur chhe lutuk a a then phei chu mipui an phun nasa alawm kan sawh chiar sin khap khaw bel nga ruk lai mai an chhuan ur vek mai chu a hetiang hi a hmuhnawm a ni ang nu vang lai tak chu thil dang kan theihnghilh vek kan hetiang Bih vel nan chuanin kan in bih chhawk a, thingpui thingpui sem tur pawh kan awm lo. I thingpui rawn sem a rawn ti thin a tu mah kan ngaih tak lo. Thingpui pawh sem lek loin kan sawh chiar vawksa sawh chiar kan in zilh urh vek bawk a. Ho chuan ang nasa alawm mi kan tam sia. Nasa A sa hi in suak chhuak lo bik awm. A sa chu suak chhuak lo ei thei mang lo. A kan saw chiar khan ei thei thei lo reng reng. Naupang hmun a tui lo an ti luai luai mai. In thian ho chu nui nui ringawt dawn maw? Tu mai maw chhiat tur kan awm lo ni hi kan chiah. Chuan ka in maw chhiat a ka in hau. Nangmah vang nangmah vang nang pawh hian tho an ti. A hriat kan hlau si leh lamah a hriat hlau si hianin kan sawh chir vil mai kan tualh sauh sauh a, theihnghilh der thei lo. A har bulah chuan kan thu chu a ni bawk si. Mipa mipa tan lo pawh hmeichhe tan pawh awl ve khawp ang. Nia, a Pathian hianin min siam danah hianin kan hre vek a. Hmeichhia hi mipa tanah hmuhnawm it awm tura siam tlangpui a ni. Hmeichhe tan pawh mipa hi chutiang chu kan nih dan a nia. Hmeichhia hi thu an tup thei a, an sawi ve zen lo a ni mai a. An nih phung a ni tlat mai a, hmeichhia hi mi pangngai tha pangngai chu an lo hmuhnawm a lo ni tih an awm hian maw? Pangmaw lam ni miah loin hmuhnawm tak a ni. Thil dang kan ti thei miah lo. Zang tang hawi sawi te pawh chu zang tang pa ho chu dem awm an ni miah lo. Hmuhnawm an ti tlat. A thil mak tak tak hi tawn hi awm chu talawm kei ka vak tam ropui chu chhim leh hmar chhak leh thlang hian ka kal a khawchhak ram changkang lo tak tak ah nen Mizoram pawh hi khawthlang tlang dawng hi ka rap tlem em mai a. Chhim tawp hmar tawp hi ka kal ka kal a mak tak tak hi ka tawng ka tawng asin. E tha e. Chuanin kar hmasa thla hmasa lawk ti mai ang khami ah i nau champhai damdawi ina i awmpui chanchin leh in thil tawn vel ang chi te kha hriat a chak awm leh riau mai a. Ka nau an dahna uat hi maw? Damchamphai Civil Hospital, District Hospital a nia. A uat ngheng che hi zaina room a ni. Inzaina a ni. Chu chu a awmzia chuan kei hian ka riahpui lo va, a pasalin a riahpui a ni. A pasal leh fanuin an riak a, fanu upa ber hian maw? Kei chu chhungkhat inah ka riak thin a, lam hla taka nia ka zu riahna chu Champhai damdawi ni sang tak khaw hmawr a nia, Zosang vawt lutuk mai Champhai damdawiin chu chuta ka riak chu zingah hian ka chho leh mai thin a, zing tawih khamah te hian. Kan awm ve mai a, zan lam chu ka awm ngai lo a ni chu. A thei lo va, pahnih bak awmpui ka thei leh reng reng lo va. Chuvang chuan ka awm ve reng na ka riak ngai miah lo va. Chu chu zan piuh khat chu hetia varak sa te hi a tha ruh chhia chuan an tia zauin Champhai zo te khua varak kan lei a zanah zan lamah kan pua ka naute inah khur a Champhai zawl bulah chuan kan pua kan chhuk kan awm ta zing chawi kham tawh kan zing chhum leh a. Zing chawi kham tawh khan ka keng chho a ni. Chu chu uat an awmna uat kawngka kha dar kua lai ri tawh a inhawng dar sawm lai nia an inkhar a chhungah eng emaw doctor in Nurse ho te duty te khan thil an ti sia. Khami room kawngka bul kha corridor an sei tak mai a awm a. Tah chuan thir thut thleng sei an hung a ni. Tah chuan ka thu a maw? Ka nau uat kawngka khawn hun chu ka nghak ve a ni. District hospital te chu Champhai chu a lian hle a, changkang khawp mai a, thawktu pawh an tha khawp mai a. Kap mawi a, hmun hmel tha khua VC ka nih laia JCB operator kan khaw field lai kan thawr kan thawr thin hi a nghawng bawk an lo paih dawn a ni. Chu chu thu ve reng mai a ni. Kan inbia kan inbia ka VC lai mi a nia mi a nel khawp mai a kan thu tlang reng a. Tah chuan zaina room ah khan zai mek an awm a ni. Chu zai mek chu Burma ram Tiaukam Dawihkhel khua a nia maw? Chhinchhiah rawh Dawihkhel Dawihkhel khua a nih chu. Tiaukam lawk khi a nia. Chu chu Vanlalpianga a ni hming chu. Chu chu kei kha zan lama mu mu mal lo nen khan thutthleng se khan varaksa chu ka sirah ka hung a, awm chu bel ah ka nau in tur lei tur chuan ka thu reng ka mut kha chhuak deuh a, ka mawi chu zai mek zawh a zai tur a nia. A nghawng chung hi a bawk luau mai a, vawi hnih an zai na a ni tawh tia maw? Tuna te ka mawi a JCB a vei a la dam a chu hmui a hmui a kak deuh a vei la ni maw? A chu chu a nia. Ani tikhanin khatia ka thu ka lo mu thlu lawp lawp kha room kawngka zain room kawngka khan an hawng a maw? Nurse duty khan Vanlalpianga chhungte an awm em? a han ti kha. Ka hre sual deuh a ni ka lo muhil ang reng nen khan Vanlalpeka an ti a maw ka ti a. Awm e ka ti leh ka chhuk thlak ka rual a. Steel steel thlengah hianin ril phir paih ril phir hi zung tal ken lek a lo nia maw? Ril phir khan lo paih a hei Engmah a lo chhe vek tawh a, ril phir hi a engmah function tawh lo va, biopsy tiin bem tih kha min zawt ta a ni. Chu chu kei ka ni si lo a, Vanlalpiang an ti siak lo nih kha keimahni chhunga maw ka ti a maw? Awi! Ka nau ril phir chu in lo paih a lo ni zan lamah eng ti zia nge ka ti a. Aw aw an ti a. Doctor a ni a vak a nurse chuan duh duh hi paih ngai em ni mi taksa in va dik lo ve. Kan inti chho ta. Kawngka kha ka nau awmna kawngka khan hawng ri si lo va. In va han awm e nga ka nau ri lo paih chu. Eng ti ani chu zang na lo zang ru ke ni kha. Ril thil paih anga in ni ka chu khatia ka inhnial buai lai tak khan dawih khel khaw Burma dawih khel chiau kam lawk an nia hual ngo an nia maw hual ngo tlang tung zo tawng hmang vek an nia hual ngo ho hi mizo an ni mai a hual ngo han ti hian mizo an nia Burma ram pawh ni se khawsawm nga lai an awm a mizo tawng hmang khi Chinse tah hian maw? Kan det ho hi hual ngo an ni, Mizo dik tak an ni mai a, kan tawng pawhin ang vek a, au pawhin ang vek a ni. Chung ho chuan nia, an lo thleng ve chiah mai a, ka bulah khan an lo thleng thla hian rawn dak ve ta a ni. Kan han sawi ho ta a ni, kan lo ni lo va, kan nui nasa lo. Zan lam ka riak sil a, zing ka chho tlai hi ka nau ril chu hian lo paih mai ni awm ang a ka ti deuh a. Nurse chu kan hau deuh hrep a, nurse nu pawh nui ropui lo. I reng reng chu a dam lo te hi duh duh paih ngai a men taksa. Ka nau chu zazang ruh ke lo in chunga tla a nih kha. Ril thil paih ngai a ni kan ti chu. Aw hei hi chu a ril thil kan paih lo. Hei biopsy tih in duh leh duh lo kan zawt cheu lo a chu tiang engmah ka hre lo. Ka ti khan lo thleng ve chiah chiah a ni. E keimahni kan lian te ehe ni maw ka ti a. Kan hming kha lo in ang ti tih tlat a kei a mu chhu nen khan maw. Zanah khan ka nau ei tur varak sa kha kan buaipui rei kha dar 11 khan kan puah sia. Chu chu kan an awm vel kha ka rei ta lutuk a zingah pawh ka chho hma thei lo va. Chutah chuan kan tisual nasa na si ho pawn nui ropui alawm. Burma Burma ṭiau kam dawih khel khuak hi an nia. Dawih khel te sek te khi khing khawpui chhip te khi Mizo vek an nia. Kan hming hi inang vek mai a. Tawng hi inang vek bawk a maw? An che sual nasa alawm mahni chu kan nui ropui alawm. Nurse nu pawn mi hre reng ang chu. Ka pu chu aw heti deuh reng mai. A tuk tuk leh pawh thingpui mi a khilai a. Chhang te mi a lei sak alawm. In in pawh phah lek ang maw? A pawh phan tha lutuk. Kei chu ka mawl mang khawp a chet sualna ka anga mi hian tha khawp a maw? A lawmawm lutuk e. In tawn hriat te ngaihnawm min ti hlim thin kan lawm lutuk e.